chỉ bay ule Khanghu le Maipawl bay kan ron siam do na Maipawl hi kram zali ritania Khanghu hi tel khatania ka bay pol do na ni bay bela tui liter chan ve ka chuanga ta hian soda sa chi hi kan lo chuang so ve bor bor do na ni bay tui po so tha to he ta hianin Maipawl le Khanghu bay hi atui ve lutuka Maipawl mui chinen phe hi chuana in me le zwala rim hi tui em ani Khanghu ne na khatia han bay dun khanin Khanghu po hi rim hi anep sota marcha mui hi tam vak lo ti hian katela along min ve de to heta hianin Khanghu hi ti hian ka thlaka thak do lo tan kha chon marcha hi chu tel lo mai tur ania kan hriat theuh angin Maipawl hi ke mina thlum ve dewa phang chon marcha han tel te hian a thlum te hi ati zia ve a atui em hetianga bay han siam hi a in mil topa Khanghu le Maipawl hi tui le zat tur ro hi chu du tam deuh kha chan kan le tamanga du tlem kha chan kan le tlem me anga azat tur po om chuang lawa kan du zat kha kan le tak mai don ani Maipawl po ti hian along min to a Khanghu po min har lawa tiang kalau du tok to don ani gas ka off anga kalau sok chakang thain ti zong te ni chon in lo siam ve don ania ka chen in lo thlir saka wangin kalau me